subscriber sang thung kan lo ting ve ta renga in zara ni ya tun video a hianin mi tam takin minon request to boxing basic emo boxing lampang zirna lockdown tennis ya tin minon request a chen te ngaron ti dona chu lo tong kai pui ula boxer ho tan cho pon lo vin mi pa ho tan po mi che ho tan po self defense satan a thal tu ani content soi ma mai milo super cry sila di nga ka channel li na subscribe lo inom chuanin no subscribe vek donia boxing a chuan ma sabera one guard basic thi poimo mma basic ka diklo chuanin thili har savek ani basic play coordination ama sabera jun ka da dan kan lo tinga ga da dan dik heti hian kan dinga chuan inchi suk vela saintin kan ding so ani chuan gathi hemi ke mani body lai zone a hin tian kuthi tian kan ti chawanga chuan hian mid zone kan mid zone tian kan dang hemi lai zone hin tian kan thu thiam mo tian kan dinga ol samnu tu ni ol samnu tu tian kan ke hi kan food work hi klemin tian kan tikak deunga khata khanin kan body hemi kan dar zo na tang hin kan body tang tian kan la chhawnga chuan tian kut tian kan humang hi one guard all sam si diksi ani tuna chuan one guard tian kan lo da ta one guard kan da zo chuanin apoi mo ber chu boxing a chuan foundation ania boxing alo po niang poimo ber chu ina te po aban phun tu ang he tha chuan in po hing lo ni tiang chia khanin boxing a po basic kan one guard basic hi adi chuanin thui tak nge akal pui theya chuan atlo bi gani tian guard kan lo da tian hian guard kan lo da chuan kan dingil char ot turan lo mi kan khu phi tia mar turan lo tlemin kan khu phi tin kan ti tom dewang ti tom lu tu pon chuang lo tin kan ti tom dewang tian kan ti tom dew hianin chet vel movement tian samta kan ti tom tian movement samta tia ti char hi chuan eng ma ti thei lo ni hei won ga da dan nia helai hi kan kiu hi heta hian a thei ram chuna bet tur ani hetia kau chun helai hi a hlawm ta ni helai hian kan opponent mi ron nek thei ri don chu wang chun ta hin tiana bet tur nia tian chuan basic gad da ha kan suino leng tian kan dinga ke mani du dan to ni then kha chu tin an ding zawa then kha te ron ding zi ma se ding zaw lu tu ke mo ding zim lu tu ke mo kha a fu thei lawa a tok chawin ke mani na nuam kan ti tokin kan dinga khata tak khanin tian gad kha tian kan chawanga tian kan da chawta tian chuan tuna an nek lampang kan ti tana tuna hin left lampang hi kan ke le kan kut a chuak rual turani hian a chuak rual lo chuanin coordination a fu lo chuanin ati theilawa timeng adik theilawa chu wang chuan kan ke hi inches rukvelin manama kan pen phenga khami a pen rual chi khan kan nek chu kan tian gat kan danga 1 tian inches rukvelin tian chuan right a po chu tiang chi chuan inches rukvelin tian okay kan ti thara hemi kan dar hian in shoulder ga thi klem nei tir turania hetia kan hek chun helai temani chin hi agad lo a hlawm ta cross span stand on the wang chu wang chuin gat kan da kan left hianin kan ke ne na rual chi in kan chu anga left helai shoulder ga thi nei tir nge turani shoulder ga thi apoi mon left thing kan heka angai kan let le a right kan nek lenga tian hemi ga thi right kan nek kha then kha chu hetin anda kha thina hei hi apoi tu ga chu wangsan hela hin dang nge tu ni right kan nek ka hemi shoulder ga thi nei le bok turani tian right kan nek leng
inchi su vel pok kan tol ma tian hemi shoulder ga thi nei ngai tur ni kan nei lo chuanin kan tumpui te tan chance kan pe ni mai tian thiam mo tuna ke marang deuh zong kan tiang left kan ke ne na chuak rual chin left ania kan le le a right kan ke le kan kut chuak rual chin kan right le gat kan da one gat kan da left chuak rual chin kan ke po chuak kan kut chuak rual chin a chuak kang left kan lo nek lang vai gat left tuna ding lampang inchi su velin right kan ke hi ke mani kong le ke mani mong le hian trace tu le trace an te her tu le ni kan her po kang tian kan hek leng right tian kan her po kang a shoulder ga jong jong le hian tian aum tu ni tian next sang lo tu le ni a ke mani eye level to ka hian nek tu le ni tian kan hek kang arang in right tiang hian tuna ke marang deuh takin kan lo tiang left right kha inchi su vel ren kan kal pheng left right với khat đó left right ga thi right kan nek pon hela hin om nge tur ni compulsory ta hin om nge tur ni tian anh ga te ka kan tum pui tan chan som lo ni he ta da lo tur hi nia chu wang chen ta hin kan da nge tur left kan nek pon kan right lam pangga thi om nge tur ni ta hian left hian kan tum pui te tan chan som lo ni lai ran counter tu khanin tuna ai rangin kan lo tileng left right 1 2 ngot gat kan da he ta rangin kan sei chhole he ta rangin tin gat kan la chawa thing kan da chuan left kan neka right kan nek le a gat thi tha lo tu nia kan tileng left right angai bok left right tian 1 2 1 2 1 2 1 2 ole nek dan 1 2 nek dan kan soi to a o sam da win ania tuna chuanin poimo footwork kan soyang footwork thati a poimo Muhammad Ali kan traffic anga boxing entry chuan kovela legend boxing zong turu beranti Mike Tyson chu knockout puncher ania ma se kovela boxing thaber anti engkima perfect anti chu Muhammad Ali khane engwange Muhammad Ali kha athat na chan kan ti chuanin a footwork khani a footwork kha ma heavyweight a po khati khop khan footwork kan ei tha ani chu wang chen footwork hi poimo ma tuna footwork lampang kan ti ve thungang kan dinga ti hian tam tak chu he ta hian one line ti hian kan dinga hemi hian in chet vel atikala a chet vel thei lo chu wang chun ke mani ke in kar a hian line pakhat helai a hian line pakhat ain rin tlang zan turani he ti chu flat flute an tia chu wang chun kan footwork hi he ti deuh hian kanom tirang chun che ta nuama he ti deuh hian kanom tira he ta kanom tir chun kong hel a che ta buai tha ka chu wang chun he ti deuh hian kanom tira che ta nuam ta ni tuna hemi step hian footwork ke ma hian kalau ti china hian che ta nuam ta sai ta kal don kon hian che ta nuam hian a che zum the ni tian chu wang chuan helai a hian helai kan ke le ke ka hin line lian deuh aleng nge tu ni he ta kan ti chuan ke hian ti hian line aleng don lo chu wang chuan ke he lama hin tiang kan da anga tuna sada boxing kan lo nei china sada boxing kan lo nei china nga tuna karon soi ang step khanin tian all sam lu tukin easy lu tukin mang nge thei turangin ga da dan ko har sal ni tian kan la chawa tatangin kut kan huma tian ga kan ne ya chuan tian kan che nei movement kha helai ke in kar kha hetia om chuan che ta nu ma tian
กันแฮกตัวหันเส้นตนวดมาไอ้กับเราเทียนเทียนข้าที่สำคัญที่เสียตุนวิดีโอตันชวนินวิดีโอเลยเอ็งลำปังเอกรอนเตียงบ็อกซิ่งอ่ะเอ็งลำปังเอกรอนสดสวงติดแต่ค่ะคอมเมนต์ละมาเลยค่ะเราเสียอุละที่เสียกรอนตัวมาอินเราทั้งกายพุ่งเงี้ยกับไปเสียตินบ็อกเซอร์ฮอลล์ตันโปไฟเตอร์มานิเซลดิเฟนส์ตันโปบ็อกซิ่งฮีzirve deuh hrim hrim hi a tha chuwang chuan mipa pawh hmeichhe tan pawh khanin insual thu da awm thei a insual thu da khanin rema kal hmang boxing a nek dan emaw lo bum dan emaw in lo thiam kha chuanin a chan dawnu a pui dawnu tuk chawa chuwang chuanin in lo tangkai pui nge ka be seya a video le pe ka chuanin movement script emaw dak tiang vel te kha ron ti chuai le kan tumangaข้าสองคนนี้เสียวิดีโออินโหลไลค์อุลาโหลแชร์อุลา subscribe ข้าจูง่ายๆตัวนี้นี่จะว่าอินตัวต่อพัตังมังเท้า